Malsawmna Daifim clear to te in the vine thar chibai ka bo ka chu le tu ina kan nga na tor chu kan thu pui tor chu ilunga o yem ti ania Bible chang in nga na tan chuan Philippi bungli chang som pakhat tang som pathum kha ani kan chiar lo ka nge katlak cham thu seizong kan ilove ke zong eng ang po in ila lung oize ka ching to si a tlom taka dan ka thiama hosa dan po ka thiam boka thil tin renga le thil zong zonga tlaile ril drama dan hosa le tlachama dan thuruk chu ka hra chuak to miti chak to chuan engkin ka ti thei ani atiani Philippi bungli chang som pakhat le so atanga som thuma hian lo hrin ani chu ole kan lung hi oyen ni zana te khanin lung oilo tewin thindim tron tani lo muem kan lo muem tugina te lung oilo tewin kan lo tho chuak lem o nge ni lung oi hlia in kan lo tho chuak ni kan khovela hianin lung o hi har maya achan chu eng wange kan ni na kan ni phung kan pian phung kan thil ne ya te kan lung oilo thina tiro o le kan chevela mi cheng te kan chen ho pui te atang te po in lung oilo tam tak kan thina ni tunla ya chuanin thalai tam tak ten phone changkang tak tak te nei homa ta chuan thla kan lak po in effect na tak tak nen mo mel pa ngai lo de khan lo lang thina ni chu chuan athena phe cha hen edit chapa mo na tak takin vunrong danglam tak tak ten han edit chap vel ani chu tin thom no ni se branded tak te le ka nei zong zong in tiro in lo fat chapa in lo fat na khanin chung te ne na pe chu suilo ke mani thom no tan thom no pakhat mana tan khanin branded kha kan han le ya kan thom no te no changkang kan thil nei te iPhone an ti thom no branded pe ko branded I thom no te I thil nei te branded ma se nang ma I branded em mo eng branded nge ni eng brand nge ini eng brand nge kan lo ni le Isu Krista kan na han kan nei si lo chuan lung oi na tak tak hi lo om thin lo ni chu mo kan lung hi oi thei tak tak ngai lo thil adang tha pakhat kan lo nei chuan aya sang aya tha kan lo du le thina chu Isu Krista nei lo chuan kha aul mai ni chu hlim na kha tak tak kha apo phak chuang lo ni ole ina tho na te I chen na te khan ilung oim kan na tho te kan lung hi lo oi tak tak em he nai chu ka thok pe lo thil dang tho zo ka du te kan lo ti em pathian ne na hianin lalpa na thatak min pero nangma rongbol thena tur na min pero ti in ka tong trai thini ka le ro lain ta chuanin enge eng na nge ka thong ka dream te chu pui tak tak lian tham tak tak te po ne ve amai ro chu pathian ne na ka dila ka tum lo te mai zirtir tu na hi ka thok ta dai mai ni chu mo chu po zirtir tu satle na po ni lo misona ka hanut le na la sarkara te po ka try ve na sa ni ma sela ka tling thei reng lo mai ni ti ge ka tling ngai lo ka te na dang te ka zonga ma selangin ka tling thei ngai lo ni he na hian be se lo lutokin zirtir to hian misona kan lu ta ti khanin kan lu chawa ti chuanin ban te po ka tum ve ma selangin a thei mi alo ni onle engwange ti chuan ka tle ro lai pathian hena ka dil kha ka lo ngai to le lo reng he na hi pathian ha min pe ani ti kha ka lo ngai to ngai lo ni chu ti chuan pathian hena ka dil ang nge pathian in he hmuna hian no pangte te en kol turin min lo te reng mai arong bol na thok turin ti chuan no pangte mai ta kan om chu nuam hi ka te em ka hria thiam nu a chuan lalpa he hi ni mo khata na ida chu irwa chu ti in lung oi takin tu na chang ka thok to ni mo kan om na te kan in te quarters te kan chau te chuanin chaphai kan chau te chuan shom hi ka te ka mit tui te tla thina ni chu mo ma selangin ka rong bol kha zau zok don ni ti ka lo hrangai lo re kan che vela te no pang har sa le azwal te kan han hmuwa tin kan om na po mi te din hun kha kan zok hria thiam pha ve a tin
cái mà đi chung qua thế sẽ lâu na đầm lâu na tên hắn lao bao cần pa anh đầm lâu cầm mang anh cái bể đồ này mà sẽ bắt thiên này là cần trông trai anh tiếng nghe hay bể đồ na anh lâu thì khác nghe nhang cần sự chua cả để cho har sẵn là mi har sẵn là cái sự thiam phá về ta cho ta trong chân cái lung oil pa mình thì đâm đòn này thì cái sự cái tốn khen thì hiện mi anh in na thế takin an thok chaw ve le theya kalom em a chu pathian min kai shoi na enge ta khan eng din hunang em min da mi te nat na khep tak an to la an to na kha ka zuk sha thiam pui ve ta ni chu wang chuan in pathian hianin kan tong trai na hi voi le khata acha ngai lawa nakin zela ke ma ni ta na thatur kha alo ni ti kha min mu chwa tira chu wang chuan in thalai dom tak te kan sui về được cho vậy ni à hiện cần luôn hi oi lo mấy thề cần ni na ate cần thil cần nát thọ te cần nát nát lạc sáng sớm mình lạc bọc mấy thề COVID-19 shi bộ hiện mình lo lạc bọc mấy thề mà sẽ khá mi te ta tụt châu này là cần ta tụt ring tụt ta tụt bộ lo ni về rồi này thì các bạn thiên mình sẽ để sẽ thar chồng thì khá kan soi do khang toy te aka soi tang khanin kan nei ang chun te kan ni ang chun te a hian kan lung oyam o original pathianin originalin asiam chia nangma kha duplicate in lova mo first copy po in la original in pathian siam original kan ni ya chu wang chon kan ni na lung oi ta khianin omila kan nun hi alo hi manga hlim takin nakina iswa local le huna po hlim takin kan in mu thei don alo ni khan khaw inia kan in na na tor tan chuan engkim mai he kan ti thei ni min ti chak to a chon engkim ka ti thei engkim I ti thei COVID-19 shi po lo kaila I do thei Iswa Kristanian chuan kan do thei ni ti kha kan sei do ani zavain ni thar dom takhi hlim tak mang torin ka du sak chewa har san nei nei pon Iswa Kristanian ichin fel thei ni ti kha kan non le chen ni zavain ni man nam vek ule